Ajin chuan anu lim sun thlan chu lo tloin episode chu alo in chana adot soite chu lo pom thlapin aban na chana chuan dot soin atet laya ngai sak ani thin wanga chuan puin chu wang chuan an art teacher chuan counseling center lama kal tur chuan ati hunkal to sang ni pasari jun thla chu lo ni in Ajin nu su ni chuan Ajin chu dora luta soju botol ni rutur chuan atir lui chumi zan chuan Ajin nu su ni chu athita boka apa bek san yo la chuan junsio nu huangji son chu angai azong le ngal zat junsio pu chuan Ajin pa le junsio nu in ngai zon na chu alo pompui lo na sa Ajin chuan apa le abial nu thu soi lo sheru in Ajin chu nu cham ina da dan tur an lo ngai tua sang hi som paruka let le lokila episode 1 zo nu khan sang hi chuan Ajin pa sanyo Ajin mu tuma school bula loading chu mu in chu Ajin be let nan man aril ruka Ajin pa chuan skula lu tura afanu zak taka siam tura man changkai te chu atum vel junsio chu loin rol ngal vatin sanyo chuan poisa ka pe angche Ajin mu theya ronin lan to su aloti school lama chuan Ajin chuan sang hi notebook chu thlawin a file ze tel chu zirlai dang chuan an lo char adin mun chu ron in thlak le in sang hi chu mi zong chuan an ho em ema chuti lai mek chuan entertainment lama an executive CEO chuan Ajin in apa le junsio in belai alo thlir reng lai chu awa mufu junsio chuan poisa chu a chan ve chu a pe phot adang chu Ajin graduate thlenga a in thiar film thei chuan pe ka tum ani sanyo kal nu chuan CEO chuan Ajin chu entertainment khovela zwang lut ve tur chuan a som ma se tu na tan ri chuan Ajin chuan alo nar mundanga kimje chuan message thin chhong deuh hi adong apa chuan anaw mi pa chu chemte nen alo be kimje chu thinrim hle in mani in ven himna na pa chu avithlum ta der a unaw pa chu tlan bautir ngalin Ajin chu bia in thil thleng zong chu shil Ajin chuan atan hun chung rei lo zok nan a thil ti wanga in chhir taka omdan tur te chu alo shil atu ka chuan sang hi chu school danga alu dai sang ni som pasari a chuang kimje chu kum enge moza tang turati anita ani Ajin chu law school Hanguk University a chuan tlingve in junsio po chu alut ve an tuition fee chu sang hle in junsio chuan Ajin lu ve theinan apu poisa puk chu adil apula chuan japana ni thum chung azui lo chuan alo la phal lo zui Ajin pa sanyo chuan poisa khelna a asum te chu mangzawin Ajin ti buai le chu atum Jason chu va mu in a fate omna chu azot ngal junsio chuan a poisa puk chu Ajin pe in Ajin chuan lom thu lo shil a ho nu chuan a pa sanyo chuan soisa shipin a poisa te chu alak sak vek zui hunkal to a let le ila naupang Ajin chu a thiampa junsio dam lo bula chuan omin thalak pakhat chu an en thalaka chuan an chung kwa le an driver ni thin te chu langin apa tak chu driver zok ani ti chu an she chuak chumi mang chuan Jason chu vawin kor thar te chu a leisak a hnuwa chuan Jason Johnsian he na chuan anu chuan a hmangai tak lo thu a shil Jason chuan lo sheru in sanyo hne na a soi ngal Jason chuan Ajin chu bedroom a hnuk lutin bat tapa chuan himhlum chu atum junsio chu local thutin a tha lo pha ani Ajin chuan 911 call turin junsio chu ati Ajin chu tukvera zwang thla in atlan bo zuita dam chhuakin hu cham ina om chu angai talo damdoi ina chuan junsio chuan Ajin dairia xt chu a chhiar thu soin
X ati chu anu ji sion an ti na ani ti chu sha in aven him tlat tur thu chu atiam sangni som pasaria let le ila ni khoshelawa ni thum chung om to a jin chuan university admission ti na hun top chu bo pelin a jin in high school a graduate nu chuan a jin chu tu ma po belo chuanin a ho ngala a ho konga chuan mi pa pakhatin ruk ru alo lai chu a hmu jela chuang kim je in a jin lem alo siam lai chu lo langin episode 2 chu alo top le ta hemi episode b ka chuan an buai na thuk zia lang tul tulin a jin nu thi na a apa san yu swa swal na chu mai ba ka anushon swal takin ati re thei na zong zong nen naw pang a jin kha mi chak tak ani in ngoi rengin engkim alo chut vek chen rin phak ba ka huai sen ani bok tleirol a jin thung chu akola in thun thei hle in azia azoi rai mo no min lo ti nge kan be se ya kan video te min lo clear sak le zel turin kan ngen che o episode 3 kan chhun zom watang